A lo in chuai lung thil kan la thiam ah hian kan picnic kan spot pah in maw hei a sir velah pawh sawn aw saw huan siam te pawh an awm a tihian ah kan thul mawp mawp a ni kan tul hle a ni saw eh kan thar nasa aw kan tul khawp mai tihian kan tul mawp mawp a ni lo thlir phawt ang aw. Aw tihianin hei a kan lawt hi a chanve a pel han tih ila hmun thum a then hmun khat leh a chanve han ti a hmun thum a then hmun khat leh a chanve han ti ta hmun aw tihianin a hei a an an hmuh ve hrim hrim tawh a a hmun vel hi maw hei tihian umm tihianin hei a nuam em em mai a ni hei tiau a hnathawh hi chu a nuam hap hap a ni a hahdam thlak a tihianin hei aw a kal ngai lo te an lo hmuh ve tak in lo hmuh ve thei takin kan ti thu a nia e kan pawh pawh hei awle e ka rawn chhuak tawng chauh en ha tawh e hei tui umm ti hian nia kan lak a tam em em mai ni i khawpuiah chuan a awm ve lo a ih nangni khawpui ho tanah chuan a awm ve lo keini ah chuan hei i tlanah chuan a awm vek thil hi maw khawpui ho tanah chuan a awm ve lo nangni chuan lei chawp a ngai a keini chu lei chawp a ngai lo tih kha ka rawn sawi lawk a ni. Hei e hei kan lawt chak khawp mai khat tep tawh a ni a chanve hmun thum a then hmun hnih leh wifi ang vel a ni tawh a ni e hei kan lakna hmun hnih chiah kan la insawn a e hmun thum maw hmun thum kan insawn a tichuanin tihian heta an chhawp sa vek mai a hei mihring te an lo fel thei ni aw mi thenkhat te an duh lo te kan tan ah chuan thil tangkai tak a lo nia hei te an lo chhawp sa diak a maw tihian e hei kan thingpui ni hi kan thingpui hi a vawt dah. a vawt dai ewa e a hmeh tur te pawh hi a tui khawp mai a hmeh tur te pawh hi maw ngei ti hian umm masala masala a nih hi umm e refreshment sub committee pahnih maw e hei mahse pakhat zawk hi chu a rinhlelh awm a ei thei hmel e lo ei refreshment hi kan thei lo mai ang awle awle a pui khawp hlawm e hei chaw kan ei dawn tah sawnin kan nula ting mi tiau in ih kan thleng tur a sil a nih saw kan thleng tur a sil a kan ting mi tiau in. Kan thleng tur hi a tha sin a kan pu ber hian a va sat a khi ta mi khi ih thleng saw a tam khawp mai a maw sat tawp a chuanin thleng hi kan han sil fai a chuan hetah hianin hei phah dawn a ni tah hianin kan ei dawn a tah hianin kan chaw te hi hetah hian mi kan chaw. En teh ang umm aw hetah hianin kan chaw anih hi aw hei kan chaw tur anih hi umm. Sabit nai a ni umm sabit nai a ni kan chaw tur la chiah. Maw kan chaw tur he lo ve hei kan thleng hi hlai tha a ni. Kan chawhmeh tur rawn rak thak a hmarcha sen mai ang u. Ei bawrh bawrh rawh. Ka rual te chuan ei eh faro chawhmeh hi in hmu ngai lo ang ka lo hmuh ve ang chu faro chawhmeh ate hi hei faro chawhmeh a nih hi faro chawhmeh lai duh tak chu a hman lai hmel lo a Bar lian e te lo chiam mai aw. Mun zak zum lo ania. Awlai kan lo zo ta an haw pui dawn ni. Hei heti hian maw. Um. Aw. Hian motor hi kan han theh fai. Lo zo ta sil fai ta hianin haw dawn a ni. An haw dawn a ni. Hei a theh fai chu pawh. Hei theh fai nasa mai. Um tiang kan haw dawn ni. Bag rawh le. Bag rawh. Kherta. Hian en thap a ni. Aw hmuh ta e.